A hmasain ka channel min hlut sak a, min subscribe, like, view sak tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi e. I ngaihhlut zawng a nih chuan min lo share sak la, i khawngaihna ka rawn dil a ni. Thuhma atan Lal Isua Krista he khawvela a lo kal chhan chu chatuan hremhmun leh meidila kan kal lohna turin a ni. Hremhmun meidil hi i ngaihtuah phak bak a rapthlak. Hrehawm hlauhawm a ni ang tih lo ring phawt la. A chhan chu Setana leh ramhuai sual te chatuana na leh hrehawm thei ang ber tura Pathianin anmahni hremna tur atana a siam a buatsaih a ni. Setana leh ramhuai sual te hremna tur hi hringmi tan chuan a tawrh hlelh awmin a rapthlak ngawt ta ve ang le. Nang leh i chhungte. I lei chin len rual i mihringpuite kalna tur atan chuan a rapthlakin a hlauhawm lu hret a ni. Chuta kal lo tur chuan i nun kha lo inbuatsaih sauh sauh rawh le. Ka dam chhan ka luah zo lo, engtin nge min duh ve thei ang le? Rawl thar tlangval ka ni a, keimah aia kum ngau pa duh deuh mai ka nei a, amah chu kan chhungkhat a ni. A pu leh ka pu nau kum li zet ka up beh hnuah ka rilru ka hrilh a, mahse min chhang tha duh lo. Nitin zantin hian ka hmangaihzia ka hrilh thin a, awmzia nei thei chuang lo. Amah chu ka kawm ber a nia, hun remchang ka nei apiangin hetiang lam hlir hi ka sawipui thin a. Ani chuan a sawi tha duh ngai lo a ni, nula fel tak a nia. Min duh lo mahse ka la kawm lui zel thin a ni. Min duh lo avanga ka thinrimin zantin zu inah ka tlak a, awmzia nei thei chuang lo. Ngaihtuah loh ka tum pawhin ka lo ngaihtuah leh thin a, lehkha zir ka tum pawhin ka lo ngaihtuah leh veng veng thin a, lehkha pawh ka zir thei lo. A chang chuan min hmusit ni tein ka hre thin a, ka dam chhan ka luah zo chuang lo ni te pawh hian ka hre thin a. Ka nun hi beidawng em em a, thih duhna hial rilru te pawh ka pu thin a ni. Min duh ve se chuan ka nun beidawnna hi chu a kian ka ring a ni. Engtin nge min duh ve thei ang le? Ka rilru hahna leh ka beidawnna hi i chhanna hmanga min sut kian sak turin ka ngen a che. LR Aizawl LR, i dinhmun hi a khirh viauin a lang a. Mahse mi tam tak tawn ang i tawng ve a ni tih hi hria ang che. Rawl thar lai hian mahni ai upa lam hi ngaihsan an awlin ngaihzawn an awl khawp mai. Tleirawl star i la na a nih ber hi. Nitin zantin i hmangaih zia i hrilh thin pawha a chhan that duh loh chhan che hi han chhut chhin teh. Amah aia i naupang vang a ni mai thei. Hmeichhia hian an mahni aia upa hi an duh zawk tlangpui a, mipa tan pawh mahni aia naupang deuh ngaihzawn hi a tha zawk. Kum erawh chu hmangaihna lam tluangah hian a daltu lian ber erawh a ni kher lo i ti a ni mai thei a, mahse mi thenkhat tan chuan tehfung lian tak a tling thei bawk. I pian a tlai kei ka hma si a. Len lai a rual lo hi a pawi ber mai te pawh an lo tih ru ve ngawih ngawih mai thei asin. Pahnihna ah chuan in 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 inchhun vang a ni thei bawk. Mahni lam hnai lutuk inngaihzawn leh inneih hi a tha ber lo fo tih a hre chiang a ni mai thei. Zir chianna thenkhatah chuan mahni lam hnai inneih hian thlah te ah piansualna a awm duh bik tih an zir chhuak tlat a ni. Nang pawhin i hmangaihna ringawt chhuang loin thlir dan dangin han thlir la, a rem i ti chiah bik lo maithei. Hmangaihna hi uluk taka ngaihtuah chunga kalpui chi a ni tho a nia. Hmangaihna a nih tak avanga thluak hmang loa thinlung nona chhuan lam mai hi a rem kher lo. Hmangaihna ringawt chhuan lama mawi leh mawi lo pawh ngaihtuah loa chet chiam hi a finthlak ber lo fo. A hmuhsit vang che a ni reng reng lo, a biak that duh lohna che hi. Min hmangaih em em tu te hi chu hmangaih let ve chiah lo mai la, kan hmusit kher ngai lo, hlu deuh mai an nia. Ti dik lo erawh i nei. I rilru na chhawk nan leh i thinrim hrik thlak nana zu i in thin hi ni. Zu leh ruih theih thil dang hian i rilru na chu chhawk ve duak angin reilote chhung a lantir mai thei a. Mahse, harsatna lian zawkah a hruai lut thei che. Harsatna sutkian nana thil sawt lo ber a ni. Ruih a reh a, a aia nain a rawn thawk ang a. I rui leh anga tichuan i kual i kual anga i a dik daih thei. Nangmah a duh phah theih dan tur che sawi tur ka hre lo. A duh loh phah theihna tur chhan che erawh chu ka hria. Nula fel chuan rilruna leh thinrimna zu a chhawk tum mi chu an ngaisang lo. Mi puitling lo zia a nih avangin mi puitling chuan chutiang rilru no chu an duh lovin ka ring. Puitling tak, zahawm tak leh huaisen takin i rilru natna chu tuarin lantir thin zawk ang che. Chutiang mi chu nula felin an ngaisang duh zawk. A ngaihsan che chu.